Tunah hian hei Baksa Fort an ti a, helai hmun hi tuna kan kalna mek hi Zel Baksa Fort an tih a ni a, Bhutan leh India inramrina ramhnuai pil ril tak a ni a, ah chuan kan kal a helai hi Zel a ni a, umm Zel hmun hlui a ni a, tichuan vawiinah hian. Motor in thui tak kan kal a scooty ten kan kal a ih scooty two wheelers kal theih na tawp ah kan dah a ke in kan kal char char a khua lo awm a chutah chuan kan tih tur te kan tih hnuah khua atang chuan kan chho leh char char ke in helai hmun hi kan thleng chho ta a helai hmun hi Baksa Fort tih hi Subhas Chandra Bose a Indian fighter zalenna sualtu khami lung in tanna hmun kha a ni. Chuan tunah hian kan kal zel a hei ah an thleng tep a ih zel chu helai hi zel hmun kawt chu kan lo thleng ta a tichuan hei hi zel kawtah hei mi pawn lam mite pawh tlem an han awm a tichuan hei hi a ni a helai hmun tak hi zel chu a ni a kan lut chhin dawn a ni kan bih chiang dawn a ni. Hei kan thleng ta le hei hi Subhas Chandra Bose-a zel tanna kha a ni a, hei helai hi room thum a awm a, tihian hei hi India sorkar pawh khan a hre lo re re an ti a, British sorkar siam kha a ni a, a tan hun lai hi ka hre chiang chiah lo va, sangkhat zakua 30 bawr vel kha a ni an ti a, hei room chhung chu tihian a ni a, ah hei lai tak hi Subhas Chandra Bose-a tanna chu a room lai ta hi a ni an ti a, min hruai tupain. Hei kan han kal chhin anga hei hi a room chhung chu a ni a, a vang lam hi feet sarih bawr vel a ni anga a san zawng hi feet 10 vel pawh a ni maithei. Tichuan hei a pawn lama lan dan hi hei ti hian a ni a, umm hei hi room a ni leh a. Tichuan hei hi a hnung lampang sir kha a ni bawk a, tichuan kan han bih chiang ve zel nga, helai hi an sawi ang khan India ram zalenna kan lo neih theihna tur atana nasa taka beitu Subhas Chandra Bose-a te lo tanna hreawm taka British sorkarin an lo tan tirna hmun kha a nia. Hei zel pawh hi a pui khawp mai a, pawn lamah te vawiin kan ti lang vek seng lo a, an hungna te santri dinna hrim hrim a te hi a ruhrel pawh a lianin an bei nasa hle mai a. Chuan hei a hnung lampang a ni a, a zel hnung lampang kha a zel hi lian lo na vang vangin a hungna te leh an santri dinna te han en chuan an bei turu khawp mai a. Hei pui hnam ei chi te pawh a lo awm ve a nih hi. Tichuan helai hmun hi a hnung khan hei tui tui zem lian pui mai ang hi a awm a. Hei eng atan nge an hman ka hre chiah lo va, tui zem tur nge tiangin nge. Tichuan hei a hnung lampang khan kan han kal chho zel rih ang a, he lampang hi tihian. Subhas Chandra Bose-a tanna chu kan lo hmu ta a, zel a ni a, hei hi khi lai tlang khi santri dinna an duty in post a ni a, tlang pathum hian a hual vel a, helai hian khua a awm a, Bhutanese Dukpa ho an cheng a, Nepali in khat an awm ve an ti a, khi lai tlang khian santri an ding leh a, tichuan. Khi lai tlang hian santri kha an ding bawk a, chuan kan duh angin kan ti eng thei chiah lo kan ti eng leh lawk ang a aw khilai khi santri dinna a ni a hei a velah hian santri dinna kha a khat tawkin a awm tluan vek mai a hei a hungna khuh la sang khawp mai tunah pawh hian feet 12 vela sang chu la niin ka ring a an la hung chhuak a tla bal nasa tawh hle a santri an ding chhuak deuh vek mai a. Tichuan heng lai hi compound zau tak a nia mite pawn October November ah te chuan ih tourist te pawn an tlawh nasa hle thin tih te kan han ngaithla a chu chu hmanlai ah keini tan hmuh phak mai mai lo nia helai hmun kal tur hian ih lirthei a ih two wheelers pawn kan han kal tawp bakah thui tak ke a kal leh ngai a ni chutiang hmunah chuan vawiin ni ah hian. Rawngbawlna ni pah fawmin kan kal thei a.